एक ऐसा नहीं है साहब माँ की Clear te Sipai le vekule horetun roma chuan sersa kan clear ho vele dorani India Sipai de chun Pakistan Sipai ho chu han lo beya point 4875 fa Pakistan ho tran hun chu India Sipai de chun lu chu an tum ru hle rocket launcher chu mangtang kain malam chu haron pan sela melma Sipai bunker chu haron pan vezel mase Pakistan Sipai machine gun keng tu te chuan ani chu an lo hol chi mai zela India Sipai te chu Huaisen le ma se an hek hiu hiu le mai andin hun chu athalo view don ni na langa amero chu captain Vikram Batra chuan ne na han chan thei nge chu haringa malam chu apan pui zel chu bangkar chu han la lawani chuan point 4875 chu an la thei don lo ti Vikram chu na khachiang ma se anaw te chuan nuna chan an hlau to wangin chulai hmuna kal chuan hre hle ni ti chuan captain Batra chuan grenade chu la chuakin malam pan chuan akala melma bangkara chuan grenade chu havom lut tani adin hun hlawm zia chu captain Vikram chuan a khachiang hle anno palai hun chu halo langa Vikram chuan cricket a thian te ne na lo khel mek a ball vok chu havona lutuka an pia midang ho lo omna chuan avatla ani ho chuan ball chu lo lain ama alien jok te hania chu ho chuan Vikram chu ball chu pe kan du thlat lo mai a thian te po chuan ball an nei to don lo ni ngei nan ngaya ma se Vikram chuan ball chu alak let ngei tur thu a soi thlat mai ball lo keng tu chuan khongai takin ti la ka peang che hati Vikram la chuan ball te lo chuna kalson lo tur thu a soya han pani chuan ei sual zui ta ni Vikram chuan ball chu ha chu saka han tla che zui ta chutia ai u su lawang chuan Vikram chu apa chuan a zila mase Vikram chuan ama thil nei chu midangina homai maya an lak chu aphal ngai don lo ti soi vetlar mai apa chuan bol pakhat wa ringota midang ne na anin sual chu ha hrethiam lova chu mai ba ka asual pui chu a ai u pa le ai lien zo kan la nei zuile ngal si Vikram chuan an open lai tang to in Sipai ni chu ha chak e mem trina alo putlin huna chuan Sipai ni nge tum thu a soi trina aram Tana engamo takti chu athil du thu sam ve chu ni kumsom ni alo liam ta hnuwa chuan Vikram adu thu sam de chu ti puitlin ni in tuna chuan Sipai officer lo ni to a kumsaka jago som ko pariata chuan ZNK a sopori khuwa chuan posani 13 Jammu and Kashmir chuan lieutenant ni in abul latran vea avain report chuan apu captain Rajiv Kapoor chuan alo welcome thu mai abula chuan subidar Bansilal po chuan ve boga relote an base chuan thlengta ani chuan Delta company chu a ho dorani नो सर पहली बार अभी हमारा बेस है सर Vikram chu a level pui lieutenant Sanjeev Jamwal nen chuan in mel hriat tirania chumai ba ka anpu major Ajay Singh Jasrotia nen po chuan in mel hriat bok an na chu helpol in surrender to te thli thlai chunia akal for zual te lo me mi po ani bok जैन सर 13 जैकरिफ थैंक यू सर इस पर नजर रखना और एक्टिव मिलिटेंट्स को इन्फॉर्मेटिव देते रहते हैं इफ क्वेश्चनड बी रेडी विद chulai vela mi te chuan Vikram chu an ngai na hlea ha chan po ani chu midang te kom thiam mi tak mai ania chunglai khuwa mi te chu an mi na ko chat chat thea chung te ni wang chuan khuwa mi te chuan an ngai na hle ani बस दोस्तों के साथ गया हुआ था शादियों में फिसलन भी बहुत है गफूर मियां ये सोपुर तो तेरा होम टाउन बन गया तू ड्यूटी करने आया chuti lion lieutenant Sanjeev Jamwal chuan ani chu civil mi te hnai lu tu lo turin alo warning ve boka और सीनियर पड़ोसी हो सर तब भी पालमपुर के बीच nikhat chu Vikram te chuan motor tlan tam tak chu han lo cheka motor in line zinga pakhat chu tlanson a tumani te hria chuan Vikram chuan a vain chiang हम लोगों को हर कश्मीरी दहशत गर्द नजर आता है chu motora chuan helpol tam takan chuanga ti chuan Vikram chuan motor chu pan peita ma se motora chuang hel ho chuan ani chuan lo kap masatani
Chulai huna chun in kana chu ngalin nakina chun helpol te chu an man thei ta veka anin beina achet vel ta na wang chuan sanjeev chu alo lom te chiam lawa vikram chu azil deu hrep mai achet dana wang chu na thien tenun na po chu ader thon pha ni na ria mase vikram chuan khatianga tuem hotal kha kan che tanga ani tina chang a thien pa chu achunga chuna lom lem lo hle ti po ria mase midang te ro chuan vikram athil ti chu han lo lom phiana an thien pakhat chu ron kalin cigarette chu haron threa anun na chan hima vain lom thu te haron shil luama chetra lo ti ve le thungani रिएक्शन आया नहीं आप यूनिट कमांड करोगे ना तो मजा आ जाएगा क्या जरा सर आप लोग आराम करिए लेकिन मैं जिंदा हूँ चलिए आज मुझे भी ऑर्डर की दूरी थी आई एम गिविंग यू दैट लिबर्टी ओके Weka chu Vikram chuan a thian nu dimpul hena tang chuan lekha thon adong hlal mai dimpul chuan a lekha adon ngai lo wang le aron kol ngai lo wangin a vui thu chu Vikram hena chun ron thlena chumai baka dimpul chuan Vikram atan chuan thilpe kengmo haron thon tel bokani chung lekha le thilpe te chuan Vikram chu atun manun hlui chu angai tu chu tira collection kal lai hun lo langa Kolesa chuan dimpul nen chuana in charani ti chuana in ngai jo chotran ta तो वो येलो वाला फूल मोना को क्यों दिया? साल तेरे इर्द गिर्द चक्कर काटने में निकल जाते सिर्फ तेरा दोस्त नहीं बनना चाहता अब तो बता दे पता नहीं बैठ हाथ दे अपना तू तो गया रोज मिलना पड़ेगा मैं फ्री हूँ हाँ हेलो नाटक बंद कर सब कुछ तो जान लिया तूने Vikram chuan dimpul chu tu ema vain kong laia chuan mi puitam tak mu lain dimpul chu a propose mi mai ma se chu tian lo om lai chuan dimpuri pa chuan alo humi kio mai si मैंने पता सी जी मैं भी टेंशन ले रहा था चेक कर लो dimpul te chu sikan nia Vikram te ro Punjabi ani thung chu tiang ani wang chuan in kara chuan engamo om tlat ani अंदर बेटा ना किया का पुत्र विक्रम दे आगे भी कुछ आएगा पंजाबी खतरी होए तुसी anin mangai na po abuar chur thei don tlar mai ma se Vikram chu habai dong du lowa उसके पास प्लान ti chuan Vikram chu in lama chuan hongin apa hne na chuan marchan navy lama na tho adu jok thu asoya sipai a chuan an hlo tam zok ni te poin a hria ti te ha soi vela ma se apa chuan chu ti te thu ta haril ru a thlak chan chu a hrekio mai nula wanga ni ti a hretlat ti chuan apa chuan tungai ni I mei che mangai chu ti na zok ta roi mai ni Vikram chuan du than tur dang anei talo ti chuan apa chu thu dik chu a hril ta mi maya भैया चोरी चुपके अरे फोटो क्या करना माँ सरदार नहीं है पापा को है chuti lain dimpul chu apa chuan midang nei turin alo tir lui ve mek bok chu thil hre chuan dimpul chun makati hle maya ar remti na po telova apa ten a pasal turan lo zong mai chu hre thiam lo ani apa hne na chuan Vikram chuan marchan navy lam chu azom don ani ti alo hrila chu tiang ani chuan ani po chu a chom zo don hle ti te apa hne na chuan a hril chumai baka Vikram lo chu pasala anei don reng reng lo ti dimpul chuan apa hne na chuan a hril boka lelama chuan Vikram le abuna pa chu an lo in nial na sa hle tuna chuan athin lungina ako mulam chu panzai rela ani chak chu ni atum zel ta ani aru manna de chu dimpul hne na chuan a hril ta veka ma se dimpul chu alo lom lem lo a chan chu Vikram chuan sipai azomani chuan ai nei thei don lo ni na ngaya Vikram wang chuan apa nen chuan in hau chiam ti te ha soi boka ti chuan lung oi lo tak mai le ti tau chungin Vikram chu dimpul chu na kal san ta ni लेना चाहता है ले पर चुप क्यों बैठा है बस एक बात और ti फोकस chuan tun hun chu halo lang le ta Vikram chu a thien te chuan amma an mi man chu Haidar mi le sa ani thu an lo hrila Haidar chu helpol ho tu pa ni Haidar chuan phubalak na tan sipai som pathum tha tuma रहना जरूरी है इनके लाश इनके घरों तक पहुंचा दो किस बटालियन ने उठाया हमारे बंदे को chuti lain zan khat chu Vikram chu a thien pakhat gafur chu aron pantlat mai
Afapa Arslan puitur chuan Vikram churon nge na Arslan chuan helpol chu halo zom ve khiu mailoni साहब घर बाहर आने को राजी है इस पर भी भरोसा नहीं है सिवाय आपके कश्मीर छोड़ साहब को खुद बोल Vikram chuan Asram nena chuan helpol chu la zom ri turina tia an thuruk te hril turina ngen बाहर निकलना है क्या ना भी बात मेरे बच्चे को खबरी अर्षा मैं तुझसे मिलने आऊंगा तू मत आना sin chu rein thlakin delta company ho chuan helpol ho mun chu an lo dap mega सर एमो सर खजाने का बता दे दिया ऑपरेशन सक्सेस silai tam tak chun man ta ni chuti lain an kal konga chuan beram rol tam tak hian kong pui chu han lo dang mur maya सर वही दिल जिगर वाला चक्कर है सर अपना डोर लगा यहाँ से chutian din lai tak chuan hel ho chuan an ni chu haron be ta phut mai ni chuin kana chuan Vikram a trin pa ban si chu kal humania chumin ka nu tang chuan Vikram chuan an company a mi le sa te chu ama a thi ani lo chuan an thi to lowang tin thu tiam ta hil mai ni ti chuan Vikram chuan Arslan chu vapanin Hyderabad ru na mun chu hawa zota आप डर रहे कपूर भाई हमारी मदद करेंगे कभी नहीं मिल सकता अर्षान लाश नहीं देखना चाहता हूँ तो मेहरबानी करके छोड़ दीजिए से कुछ तो पता होगा तेरे को कोई जरूरत नहीं है जरूरत है अबू मुझे पता है हैदर कहाँ मिलेगा chutianga adu zongte hriat tak nuwa chuan an ho tu Lieutenant Colonel Waike Jusin hena chuan avakala athil hriat te chu vasil ti chuan Lieutenant Colonel thupek ang chuan Hyderabad tur chuan ani ho chun chuk ta Jasi chuan in chunga lu phalna chu haron peta masa in chunga chuan Hyder chu omani ti hriat na finfiana mumal tak an nei thei tlat lo wangin Yasi chuan lele mai turin an ni chu ron tia masa Vikram chuan Hyder chu a chunga omani ti a hriat chiana wangin anau te chu alu pui ta tho mai Floating, sir. Left side. Request permission move. I don't want any civilian casualties. जो पूरा सपोर्ट दूंगा लेकिन एक बात समझ ले कैजुअलिटीज तो होंगी जस्सी सर है तो अंदर है सर मुझे पता है वॉइस कम भी मुझे मत मारो
से बरसेगी। in chiung a chuan valutin a misual du tak mai chu ha vati hlum ta a chutia lotling taka operation anei nuwa chuan an pu te chuan chol ni thum mata nan pe a chutia cholam han lai chuan Pakistan ho chuan India ram chu run tumin vurama chun tran an lo la mek ना ही करें तो बेहतर होगा सर अपॉन द एलओसी ड्यूरिंग पीक विंटर्स ट्रीटी को इतना सीरियसली मत लीजिए तारिक परवेज साहब। वे अगर हमारे कब्जे में आ जाए our guns should fire. an inaron thlen chuan dimpul chu alo lom lo hle maya akia om thei don lo wangin dimpul chu lungai ni ने वाला था ना तू आज चिट्ठियां लिखती हूँ तो एक का जवाब आता क्या है इसमें फॉलो कर चलो जी dimpul nen chuan tempula an kalduna dimpulin sa khobiak na hanei lain vikram chuan alo zirua hapuana chuan alo vontlat maya voilian kalkul nuwa chuan vikram chuan dimpul nena chuan apuana von thule chuthila wang chuan ai nei tak thu chu ha soya an sa khodanang chuan in nei an nimio si आपकी भी शादी हुई है सच्ची ओ ठंड रख कुड़िए vikram chuan apa chu hril turina ti zui chuthila hria chuan dimpul chu lom hle mai tuna chuan an sa khodanang chuan in nei an lo ni ta ma se chu tia hlim taka anom lai chuan Pakistan ho chuan India ram chu an lo lut ru ani ti chanchin tharlama chuan an puang ta chui maya Pakistan chuan India ram atrain Kashmir chu chu sak nge an tumani lo thei lawin indo na chu han ma chona ngai don ta an hun pui lama tang chuan Vikram chu ron let tura ti na engma om lem lowa ma se Vikram chuan an mile saten an ma mo dora hri ta wangin Kashmir lama let le ngei chu hatuma arang theyang bera anin chu chu sana tumani ti chuan Vikram chuan dimpul nena chuan arwa manna zong chu ha hril ta veka ti chuan lungleng takin dimpul le Vikram ta chu anin thren le ri chu ngai ta ni dimpul po chuan lo let ngei dura adu zia te chu Vikram nena chuan a hril mol mola an base lama haron le chuan Vikram chuan an nau te zingomi pakhat chu Pakistan sipai chuan an manani ti le nasa takin an suisani ti aron shria Vikram chu asa zak mai chuta India Defense Minister chuan indo wa puang zui ta boka ti chuan lo thei lowin India sipai te chuan Pakistan ho chu an ka ngei chu ngai dona a matonga chuan Vikram te po chu anom nge ngai dona ni Delta company te chu Gumri Beisa chuan transfer an nia Julaya chuan thupek ngak tura lo om tura ti ni in midangina an mammo huna che chu ngal thei tura lo in pe tura ti an ni chutien ring lowa anom lai chuan Gumri Base chu Pakistan sipai te chuan lai pui main aron chu hrep maya मैं तैयार हूँ आने दे सालों को उनको तो अकेला ही काफी है उनकी पूरी बटालियन के लिए chutia ron bei thut an ni wang chuan India sipai tam tak chu thi in tam tak chuan liam boka chutien buai lai chuan Vikram chuan sipai pakhat chu a hlau thon lutu ka wangin biru na cha hrelawani ti awashria arang theyang beran chu palam chu pan ngal chupa chu wachan lo sela chu a thinge yang chuin bena chuan India sipai tam tak an thi ani kan ti to kha anjinga chuan major ajay jasrotia po chu ha boral ve boka chutiana sataka harin bei tak nuwa chuan India sipai te chu .5140 chu latura ti ania chulai chu hun sang tak rin fit sing khale sang sari zet maya sang ania भले ही पाकिस्तान अभी मजने उनको और भी पीछे खदेड़ दिया है Lieutenant Colonel Weke Joshi chuan ani chu thucha apele ta chuan mun han bei tura tang chuan Pakistan ho chuan lai puin anron be ani ti Lieutenant Colonel chuan a soi boka chulai mun chu an la lawani chuan Pakistan sipete chuan lai puin anon sai thering donani chu mun bei tura kalte chuan code name an nei thewa Vikram chuan a radio code name atan Shersa ti chu ha mang an ho du pa chuan chu thil ha thlak tak mai le harsa zat turani thuwa soi chuk phota achan po an mun han bei tur chu mun sang tak mai ania oxygen te hat lemin vura tamsia chumai baka Pakistan ho chuan mun thalai lai an lo chuwa bangka thatak tak an lo nei don boxi chuwang chuan India sipai te tan po chuan beyan hau tak em donani tichen josi chuan company tin te chu an kalna tur chu ka ko muwa
ti chuan India sipai te chuan malam chu pan chho zelin thile liam om hau lovin point 5140 chu an han la thei tamaya साहब कोई शेर साहब बोल रहे हैं जनाब शेर शाह संग्राम पास मैसेज ओवर अबे घोड़े पे चढ़ के गया था क्या ओवर अबे रॉकेट पे चढ़ के गया क्या यू गो फॉर बड़ी कौन है शेर शाह तेरी आवाज क्यों कांप रही है अब कान खोल के गाल सुन औलाद बस एक काम करियो मेरा तू पहनेगा या मैं पहनूंगा उठा बंद कर इल्यूमिनेशन फायर कर And stop the artillery fire immediately. संग्राम पहुंचाना क्या हो या ऐसा शेषा पहुंचाना क्या हुआ ये दिल मांगी मोर फीचर पर ही रहना Pakistan flag chu lak thlang in India flag chun zarta chumi nuwa chuan Vikram chu kapteina kai santi ranita ahowa olsam taka point 5140 an lak the wang chuan a record po chu a thata hle mai media mi te chuan Vikram chu aro interviewa Masayani chuan anpu josi chu afak lea anpu thluak vekani thu a soi chuak chumai baka anaute Huaisen jete chu a soi luam boka ama chu in fak velem lo a interview video chu India rampuma ti chuania a chungtele dimpuli chungte po chuan an hlotlin na chu han lo mu pui ve ni chutia hlotling taka mission te han ti zon huwa chuan Lieutenant Colonel Wake Josi chuan Vikram chu an team te chu an chol ri tur thu a hrila team dang te chuan 4875 chu an beidon thu a hril boka masemi dang kal tur chu Vikram chu na ngai ngam lowa a team te chu tir turin an pu hnena chu na ngel le tlat mai an mun han beitur chu mun hla om takani ti Vikram chu na hretchianga ama le naute ho chuan bei se du ni chuin be na chuan indo na chu ati top thei don ani ti hria chuti indo na hatop chuan ani po chu in lama ho thenga dimpul nen chuan hlim takin a in mu theyang yosi po chuan a til dil chu halo pom saka Vikram le naute chuan chu point 4875 chu an hal bei don ani Vikram chuan dimpul chu hawa bia tuna chuan an mission to ber chu an kalpui don ani ti avashila an mission an zo nuwa chuan him takin aron honga lim takin an pahnih chuan chungkuan din theito don ani ti thu te hasoya an hmaloka chuan hun hlim om takin a muak ni ran ngai ani अच्छा सुन Vikram chuan an autte ho chu a briefinga an mission poimo dan te chu a hril boka Huaisen taka om turin a chamol mol mai ani chula mun chu an la the ani chuan mun poimo taka nei wangin indona chu India chuna thunun thei mai don ti asoya chuwangin Huaisen taka om turin ni chu cha tichuan Vikram an autte ho chuan malam chu han pan chota a
देख कम से कम 3 से 5 पाकिस्तानी सोल्जर्स हैं सर। टाइम के मुताबिक तुम साउथ से अटैक करोगे। तुम तीनों दुश्मन का सर दबा के रखेंगे। गॉट इट? Mel ma bangkar pakhat chu an ti chenghal pang mai ma se tan hun khazok han be an ni wan chuan an mi le sa po chuan sana a then chung liam bok बेटा मादरी रिश्ते का तोहफा ragu sap chu milliam tan pui tu chuan a roin pe a ma se vigram chuan nupui panawi nei to a chu wang chung ke ma ka vaka lang tin ama jok chuan liam tur chu avatan puya anau te ho chu ama chu lo ko war tu rina ti ni in be na chu han zo trap to tia chuan Pakistan sipai ho chu bankar pakhata chuan an tlan lu ta chulai mun chu bankar thatak mai ani si India sipai te pa chuan chu camp lam chu haron pan zela ma se bankar thazet mai ani wang chuan chung sipai te chuan Pakistan sipai ho chu an ti hlei thei lo ani mel ma ho bi ru na chu athat em awang chuan khoi tang nge silai an ron ka po chu an hre hlei thei lo wa chuta vigram chuan anau te ho chu a han fui phur sau sawa bankar pakhat chau chu an la leni chuan nena an chang thei to mai don te hrila inti Huaisen ram turin anau te ho chu thu pe zui bok Pakistan sipai ho tan mun chu athat em awang chuan India sipai ho chu an che hlei thei lo wa an zinga mi tu emo tak chuan risalak chu hangai ani chuti ni lo chuan Pakistan sipai te chuan an ni chu an dang reng mayang ti chuan vigram chuan a granite chu la chuk ta granite va vom po chu thil hla om tak turani risani lo chuan atan chuan chet ngai nom bok silowa vigram chuan risala ka ngai ta ti chuan vigram chu vatlanin Pakistan ho bankara chuan bom chu va voma Pakistan sipai po an thinwal mai athilo te po chu han tlan che zui boka chuta Pakistan chuan anaute zinga mi pakhat chu Pakistan ho RPG mang chuan bankar chu ti che tu rin na tia पूरा पाकिस्तान इधर ही आ गया क्या? Mase anau chuan RPG ka ma chuan Pakistan sniper chuan ani chu haron kap num si Vigram chuan vapanin vachan hi matuma ani po chuan silai mu chu hadong ta ni Vigram chuan tlan chiat ai chuan asilai chu lain malam chu pana hasilai chu met puk zot mai शेरशाह अचानक क्या हुआ? 4 enemy bunkers captured, sir. Oh my God, enemy bunker में रख रहा है, sir. Aren't dead. अभी यहाँ नीचे से घूम कर सालों को बर्बाद करके भी आऊंगा. सुबह. पता नहीं कहाँ से फायर कर रहा है सर बचेगा नहीं वो कवर दो कवर कुछ भी हो जाए तो हो जाए यार Masean silai mudang chu aton le phata soka Chuti mel masilai mu pani ngon mai hadon ta hnuwa chuan le a chuan tluin athi tur chuan anau te ho ne na changlai chu a han muwa ti chuan India flag chu chulai muna chuan an zar theita
anti tur chu lo tling takin antia ma se vigramero chu aboral thung ta ni ti chuan vigramarung chuan an khua chu thleng ta a na sataka choi moi ania za takin arung chu tuam lo mani बदल गया छड़ जाना लगदा है यारा मैं तेरे अंदर लहरा कर रहा हूँ छड़ जाना यारा हुण तेरियां अखियां यारा वे तू मैनू गल्ला तेरियां ओए विकी तुझे मेरी शादी में आना यार चल टेंशन ना ले मिलते हैं dim pulero chu a hmangai nen chuan an cheng dun thei thalowa a hmangai ruang kangra lai chu rilruna taka thlir bak chu ti thei anei talo tichun movie chi lo top dani tu se hado pelo thir zo vain kaloma lo dam lo selula tim dane mule thui kan tum donia मैं छड़ नहीं सकदी दिल रचा के भेजे मैनू छड़ जाना